A dik tak chuan Dampa by-election a an chak loh avang leh LADC inthlana pathumna an nih avangin zpm sorkar hnuaiah hian AMC election hi a hun taka buatsaih tumna a awm lo sa hrim hrim niin kan ngai a. Tun sorkar, zpm sorkar hian AMC election buatsaih hi hreh tak tein a hreh niin kan hria a ni. Congress party aiawhin chibai kan buk cheu ni. Kha kan hriat theuh angin January 16, 2026 hmanni lawk khan thuthar theidartute kaltlangin Aizawl Municipal Corporation election chu tuna AMC term ral hmain buatsaih a nih dawn loh thu te, tin AMC election neih hun tur chu Kumin 2026 April emaw May thla velah emaw daih buatsaih a nih tur thu te State Election Commissioner Doctor H Lalthangliana kaltlangin kan lo hria a. Chutiang chuan election kalpui theih loh khawpa harsatna lian tham a awm em ni tih hi Congress party ina kan zawhna hmasa a ni a. Kan han ngaihtuah kan han ngaihtuah a. Election kalpui theih loh khawpa harsatna lian tham hi Mizoram chhungah awm lo a, mahse chuti chungin zpm sorkar hnuaiah AMC inthlan chu a hun takah buatsaih a ni thei dawn lo ta hi Congress party chuan hriatthiam harsa kan ti a. AMC term ding lai thiatin AMC enkawltu tur AMC Administrator ruat hial a ngai dawn a. Chutiang chuan a theih dan ang angin chhuan lam siamin AMC election hi an ti khawtlai dawn tih kha a chiang ta a ni. Hei hi democracy kalphung kalh tlat niin kan hria. Democracy kalphung pal zutna niin Congress party chuan a ngai a. A dik tak chuan Dampa by-election a an chak loh avang leh LADC inthlana pathumna an nih avangin zpm sorkar hnuaiah hian AMC election hi a hun taka buatsaih tumna a awm lo sa hrim hrim niin kan ngai a. Tun sorkar, zpm sorkar hian AMC election buatsaih hi hreh tak tein a hreh niin kan hria a ni. AMC term kal mek hi March nikhat 2026 a tawp dawn tih hi a tir atangin hriat sa vek a ni. Sorkarin a hre sa vek a, State Election Commission pawn a hre sa vek a. Hei vang hian March ni khat 2026 hmaa AMC election process zawh fel vek a, AMC sorkar thar din hman a nih theihna turin State Election Commission pawhin inbuatsaihna a kalpui mup mup tih kan hre theuh a nih kha. Tichuan hmeichhe uat tur pawh nikum May ni 30 2025 khami ni khan tihfel a lo ni daih tawh a. Tin, AMC Final Electoral Roll pawh January ni 7 2026 hman ni lawk khan tar chhuah a ni a. Hun kal tawh a an lo tih thin dan tlangpuiah chuan final roll an tar chhuah ni hian election hun an puang tlangpui thin a ni. Chu chu Election Commission of India te State Election Commission te ina tih dan phunga an lei an lo nei tawh thin a ni. Chutiang chu thil awm dan a nih avangin AMC election buatsaihna tur leh AMC sorkar thar din a nih theihna atana tih tur tul ang zawng zawng chu State Election Commission hian a peih vek tawh a ni. Mahnia State Election Commissioner ina thingpui in tura Press mite a sawm chu pawh khan tum hnih lai hei hi a sawi a ni. State Election Commission chu a inpeih tawh tih kha tum hnih lai a sawi tih news ah khan kan lo hmu a ni. Kan hriat angin rorel lai zpm party chu Dampa bial by election leh. LADC inthlanah a che chhe hle a. Hetiang hi AMC inthlanpuiah pawh a thleng leh thei a ni tih hriain chhuan lam chi hrang hrang a dap kual a. Chutiang chuan State Election Commission chu AMC inthlan a tih khawtlai tir tih hi mipui rin dan a ni a, mipui rin dan hi a dik pawh kan ring a ni. AMC inthlan tih khawtlaina atana chhuan lam an tarlan te hi state sorkarin a a chinfel thei vek a ni tih pawh a chiang hle a ni. Chung zingah chuan an chhuan lam siam zinga mi ah chuan sorkar hnathawk ten budget leh financial year closing an buaipui a ngaih avanga election duty tur indaih loh chungchang he chhuan lam hi belhchian a dawl lo a ni. Mithiam leh thil hre zawk te chuan tun ang hun ah chuan Department te budget proposal hi Finance Department ah a lut kim vek tawh thin a. Tin, Department staff zawng zawngin Department budget an buaipui chuang lo va. Department ah a buaipuitu tur bik staff an awm zel a ni. Tin, budget chu Finance Department ina a tihfel hnuah, a final hnuah, Printing and Stationery Department in a chhut an lo buaipui a. Chutiang chuan Assembly Budget Session a sem tur buaipui turin Finance Department a thawktute leh Printing and Stationery Department a thawktute ho kha a buai zual a tur te chu an ni mai a. Department Officer leh Staff dangte chu AMC Election Duty ina duty a chhawr theih vek tur an ni zawk a ni. Tin sorkar kum tawp hemi financial year buaipui hi ah sum leh pai department sum leh pai chin fel hi department hrang hrangah chuan billing section leh cashier ten an buaipui ber a. Department staff zawng zawng an buai ngai lo tih hi tlang hriat a ni. Tin an chhuan lam dang leh ah chuan class 10 leh class 12 board exam kha rawn tar lang bawk a. Board exam buaipuitu tur zirtirtu te election duty a chhawr lo pawh ni se zirtirtu dang Elementary zirtirtute tin sawrkar hnathawk dang chhawr tur AMC election a duty khawp hi Mizoram sawrkar hian a nei hrim hrim bawk a ni. Hei hi chhuan lam tling lo a ni. Mizoram sawrkarin kumin chapchar kut hi March nikua atanga tanin kar khat chhung a lawmna a buatsaih dawn. Kar khat chhung chapchar kut lawmna hun a buatsaih lai hi Class 10 leh Class 12 board exam lai, an exam ngawrh lai tak tak a ni zawk a ni. Chutiang chuan he sorkar hian huau huau mipui punkhawmna buatsaih hi a uar ta fu mai a. Chutiang chuan zpm sorkar hi huau huau sorkar tia koh hial a lo ni chho ta pawh hi an thil tih dan atanga kan teh hian huau huau mipui punkhawmna buatsaih a uar lutuk vang niin a lang a ni. Chuvang chuan he sorkar hi huau huau sorkar tiin ko ta pawh ni ila a dik lohna a tlem ngawt ang. Chutiang chuan hei. Board exam tur routine pawh tih chhuah vek a ni tawh a ni. Chapchar kut kar khat chhung an buatsaih lai hun vel te pawh hi naupang exam vang lai an subject ah pawh an harsatna tawhna ber subject mathematics an exam hun lai a bikin class ten ah chuan a lo ni ta a. Nilai ni March ni 11 ah mathematics an exam dawn a ni class 10 hian naupang huau huau boruak ina a chim vel tur ngai pawimawh chuang si lova AMC election tih khawtlaina chhuan lam atana board exam an chhuan lam hi chu thutlingah kan ngai lo a ni. Tin, LADC a electronic voting machine an hman chungchangah chhuan lam a awm bawk a. Mizoram pum bial 40 khaw tam taka hman khawp daih EVM kan nei a ni Mizoram hian. Chutah LADC huam chhung bial 25 ah EVM an va hmang a. Khang ho kha AMC a AMC election a hmang miah lo pawhin EVM hman tur dang hi tam tak a chuang a la awm vek a ni. Chuvang chuan hei hi chhuan lam tlingah an ngai lo a ni. Tin, budget session chhuan lam an siam bawk a. Budget session hun hi AMC election nena insu buai lo tura ruahman theih a ni a. Hun kal ta ah pawh chiang takin insu buai lovin an lo kalpui tawh a. Covid 19 hri leng avanga AMC inthlan hun sawn a nih tum khan December 2020 ah AMC term kha a tawp a. Tichuan ka tih hun laia ruling party khan Covid hripui leng avang khan AMC inthlan kha a postpone a ni. Chumi tum chuan tuna ZPM sorkara khaipa ber te zing ami chutih hun lai chuan ZPM Vice President Pu K Sapdanga chuan na takin ka tih hun laia ruling party kha AMC election an postpone avangin a bei a ni. Mnf sorkar mnf ten AMC inthlan hun an sawn chhan chu candidate tur an hmuh zawh loh vang a ni tiin na takin khati hun laia ruling party kha a bei a ni. Chutiang chu North East Live North East Live English Online news ah hian chiang takin hmuh theihin a la awm a ni. Tichuan AMC inthlan February ni 16 2021 a nei a nih tum pawh khan mi tam tak chuan hmai tuam chungin vote kan la thlak a ni. Tichuan February ni 16, 2021 ah vote kan thlak a, February ni 22 a lo thlen meuh chuan AMC sorkar thar siamna tur ri ruang a lang fel vek tawh a ni. Tichuan February ni 23, 2021 ah Mizoram State Legislative Budget Session tan nghal a ni. Heta tanga thil lang chiang tak chu AMC sorkar thar dinna tura tih tur pawimawh zawng zawng leh Assembly Budget Session inbuatsaihna hi a kal kawp thei tih a chiang a ni. Chuvang chuan zpm sorkarin a SEC kaltlanga chhuan lam a siam kha awm theih mi ah kan ngai lo a ni. Tin, AMC election chungchangah state sorkar a inrawlh lo tih pawh hi state sorkar rawn loin eng eng election mah hi buatsaih theih a ni lo zawk a ni. Dan leh thupek kenkawh chungchangah te, law and order chungchangah te, election senso provision siam tur chungchangah te, tin election duty tur atana state sorkar hnathawk ruat chungchang thlengin State sorkar rawn ngei ngei a ngai zawk a. Chutiang chuan Election Commission of India meuh pawhin State Assembly Election chungchangah State sorkar a rawn thin zawk a. Chuvang chuan State sorkar hnuai a mi State Election Commission phei chu State sorkar Thuhnuaiah a awm chian leh zual zawk avangin state sorkar thu lovin election a ti khawtlaiin election a buatsaih thei ringawt lo zawk a ni. Chuvang chuan AMC election chungchangah state sorkar a inrawlh lo. He AMC election tur ti khawtlai chungchangah hian state sorkar thurawn tel lovin State Election Commission Commissioner hian thutlukna a siam mai lovang tih hi mi zawng zawng rin dan a ni. Tin, zpm sorkar hian AMC Administrator ruat ngai hial khawpa AMC election a ti khawtlai lui hi kan sawi tak ang khan democracy palzutna dik tak a ni a, mipui zah lohna pawh a tlingin kan hria a. AMC election ti khawtlai tur hian inthlan buatsaih theih lohna khawpa harsatna lian tham Mizoramin a tawk lo hlauh a Pathian zarah. Chuvang chuan chhuan lam an siam te hi AMC election tih khawtlaina atana chhuan lam tling lo vekah kan ngai a. Chuvang chuan zpm sorkar hian a rang lama AMC election buatsaih turin kan ngen a ni. Tichuan ka ti zawng kha tuna kan press statement chu a ni a.